ha hi lo nge yani bai balira changte ka thil ton ni lem lo ma se chiang taka hriat ve ngei kan ser ve ange alo hre ve te le an chung hnai deuh tein lo omani chuan min lo hre thiam ula ming po kan thupang chiaranom jok nan ero ming lem kan mangang hre chiang du chuan inbox lama min non jot don nia a rei deuh to awangin a hun le ni chi chiang takin ka soi mai thei talo kanu phone call dona chuan pilal hliri natlok em po om lovin aboral thut mai an ron tia ama hi kanu telama tanga kan leina nai tak alani nge piliri boral zan hian thil mak ang reng tak chu peng phelep dum lian pui mai hi an ina chuan a ron thlok luta piliri pasal kora chuan a futlat thina an hno chu apoina ron lut le a angai ang bokin a pasal kora bok chuan a ron fule thin a hnu dewa chuan a mai na thlok chuak vele mai boka hei hi chu kanu ngei point a hmu le a hriat ve ani a mai ro chu he thil ba khi chu thil danglam han soi em tur phei chu a om zui lem lo pilir te chung kwa hi kan kom thlang mai a hian hun rei tak mai in luin a pasal le anaw nula ompui pakhat nen anom thina a bora lai hi chuan tuna ka soi an in lua hi an lua to lova kan veng chunga tho an mani in an sak zo to wangin an lua ve to ani fa pahni an neya an fa te ro hi chunu pui pasal nein mun danga anom to loma an in lua thin hi ground floor chiar telin chong li ania a in nei tu ten a chung floor pan hi chu an lua a hnuai ber ground floor chu chung ko dangin an lua pilir te hian chong khatna first floor an lua thin ani pilir te hian in dang lua to ma se pilir thla ero hi chuan an in lua lui hi alo la kal san ve lo ani che kang le a bora la tanga thani vel aliam nu hian zan kha chuan in lua thin hnuai ber lua tu te fanu ming moi chu an in nei tu te ina chuan tiven pa in aleng chawa dari le chan ve pel deuh hret tia chuan karen om lo awangin a ho thla a an in a thleng chu a khur lut chiam maya a chung ten eng ti ziange tia an han zo point a soi mai thei lova a khur deuh hlok ringota a hnu dewa karen te aron om ta ka chuan ti hian a soi ta a in chung in nei tu te in atanga karon chuk khan in chung pilir te lu thin kong kharbula khian bi pakhat hi leya alo thuwa puan var hian in khu tlata karen a thima wangin tunge ni ka hre mai thei lova ma se khatia le lo thungot khatunge ani hriat tumin kawa hnai deuh china piliri lo ni a atia mingmoi pa chu a han tlan chho wata ma se tu ma eng ma han hmuto lem lo mingmoi hi ka hre chianga pa til ni si lovin azia hrim kha pa deuh thung chi ania kan in then om mai ba ka school kan kal howa kan in pol rol thin nge a mi tong klem takani bok chu wangin dot a soi ka ring lawa tina mu sual mai ni se khati khopal hlawa a han khurpui chiam em chu ka ring lo he thil than nu rei vak lo dewa hian pilir te in lua thin chu mei thai nu fain an ron lu vele a fa pat lang wal fel takanaya pilir te le he mi tanu fa hi anin shelo shima mu pon lein hungai heklo ma se mingmoi thil mu ang deuh hi a fa pat lang wal chuan atong vele tlat mai ti hian a soya zana ka mu chu ka har hlol maya chutia ka har chu ka khummonga hian meiche pakhat korvar ha kanu teng rual vel hi alo dinga minlo en reng maya ka hlo dewa wang kain lukhu pa a hnu dewa ka han en le chuan alo om to lova khanu kha chu khoya po muleila ka haimi lawang atia in nei tu te chuan ko hran nu ho thalak pilirilan na chu an en tira piliri ngei mai chu he nu ngei hi ani tina kok tawa mai ni enge mo chen chu soi neu no le thom enge mo chu awm le zeu thina ni ome ma se mi han ti thabar chiam le ti thai em zong chuan awm lutuk lem lo anu de wan soi le dan chuan piliri pasal le anula ompui khan lo che suala naw hial an lo pa ya chu piliri khan a hre man sia soi chuak man si lovin ril ru hel kam deuh nei chunga aboral tak wang aniange an tia a pasal te an tlang than tak nu ale thilom dan min an hriat tak nu chuan tun thleng hian piliri thla chu soi thom a om le tangai lo thil hlo om tak le han sang phua phei chu an ni lem lo na
atak nge yane wang ero chuan thil mak tak chu ani ve tlatani nula tha bai lom te mar christiana he chanchin ka ron soi tur a hian khomhing lo lang ero ka thup thung don ani rechak taktein om ani chuan inbox a min non zot thayang ke hi ai zola om ka nia kapa te hi tuna ka soi tur khuwa hian an om thunga ni kum ma sa thil thenga nia a rei deuh to ma se ka thei hil thei lo kapa hun rei tak khum beta anat nu in a boral tange nge a kwal khuwa alaina te an local nem dewa wangin ina kan leng vek si lawa ka u hne na midang hi riak se ke chu ka thian te ina ka han riak chho mayange ka tia ka thian nu ka teksa kan lo hruayang che atia angai lo kona min lo ngak ula kan lo chho mayang ka tia taka kapa tele ka thian te hi veng in hlat takan ni ti chuan ka fapa hruain kon chu kan pan chhota a kalkonga hian in om lo na fal deuh hleka om a oma a thim deuh ruya wangin ka phone light ka ona engma hlo na le ngai that lo na nei lowin kan kal chho mop mopa mi veivak mu turan wang phian le ngal in om lo na kan han thleng deuh chiang tia chuan ka light in a chun phak chin chia nula pon fen fual feng hi alo kal pheya kanin kara fit som vel bak om lawang tia chuan ka phone message to na lo ria ka thian ten ka thlan chin min zo na hi alo nia ka reply zo kan hoi chuak chu nula kha lo om to reng lo mai min pel ni se ka hrenge yanga let le po ni se mu pha ka alom ngei turania atuana warang ve ka timaya kalkong kha ka chian lutuk lo awangin kong thlanga pen na omanga a penga ni don hi ka tia kalpa in kong thlanga pen na om ang ke en phei kha zan chu sei lo chuna po phim khur dewa kalngai kong om reng lo oi zet hi lo ni si a makti na le lo nein min mana ka fapa ka in ka tlan pui ta dor maya ka thian te bul kan thleng chu ka mela thil dik lo om tian lo hrathiam nga la I mu ve mi min lo tia kalu ka boringota ta chuan in pakhat ko pa in sotan nula so in ok lum to a I mu na khana dam line phone a mang thina a boral nuwa po ta khanan mu zeu thina lom I hlau kan hlawa kan sei du ngai lo ani kha an lo tia ka hlau zia mai chu atu ka ho thlakin ka u te bula ka soya ka u in I mu suala niang min ti saka ai zola ka hon nuwa ka u in min lo phone a I thil mu kha kan in leng nu le pa ho bula ka lo soya I mu suala ni kan rin thu ka soi boka a mu sual lo topang midang ponan mun sa a an in po thoma nei na sat e ma wangin anu le pa te pon ko san ho tong trai pui turin an ron nge na lom an tia ama po ka shelawa a thi ti phei chu ka shelo le zual mu tura aroin lan kha makati ve reng ani ma ni tha bai empia homes he thu hi a rei de to a oi om lo lam sei ka tum em ran lo angai nom ka ti awang le lo om sei ni khuwa ka riat rang thin tun thleng po a kala ti ruk riau chu ani ingai thlanga oi zong ani le ni lo chu nang ma thu ni se a mai ro chu aruk tak chuan I lo ve deuh ngai chu ka ring man deuh to khan thing tlang mun pakata hian mai thai nu fa hian oma a fapa chutlang wal nu pui nei chorwal vel zan to hi ani tum kha chuan thlam chu a chuat da phuar thathi angaya anula chutle matlang hrileng ina bo buai ve dewa wang chuan a fe pe si lo a fapa tlang wal chuan an ria lo nei ve tho a thian pa chu a soma ani po chuan a lo o ve maya atuk jing tuk thuan ei kham chuan thlam chuat phur thatur chuan akalta a kot chua chuan athurwal pui tur a thian pa chu nga ka ma se zial tlon ni lai azuk zo nu po alo lan tak si lawa chuan akal to ani ring deuh le an lo po in si deuh rial ani awang chuan a hmuna anin mu tho ringin akal santa a an thlama thlen chuan chol ha damin zial zu chung chuan a hna tan dan tur te chu a hisap no nowa ma se thian pa mel reng chu alo la lang hau lowa a thian pa te lo lama chuan thom po alo om chuang hek lo chu wang chuan alo la kal lowa chuan ngain alo thleng ve mayang teril ru chung chuan a hna tan dan tur chu a hisap no renga ti bur muam da pel or tur vel a chol nu chuan zoi muang in a hna tan zai chu a rel ta a
dap chuat phuar hi mi pakhat tan chuan a thei lo top chu ani hau lawa ma se na ol samjok nan a hnuai le chunga tang tur mi pahnih ni chu du thu sa mani ma ni chau ti taka thlam hnuai chuan ama chau chuan tangin har sati fe chuan thlam chuat chu a phuar tang hau lawa dar kar khat vel a thok to ang tia chuan zial juk chola neya zial te han juk zo a na tan le don po chuan a thian pa mel reng chu lo la lang lawa aril ru te chuan ani chu lo kal se dar kar khat le tle ma an zo vek om sia atirul ru ni pa chuan ama chau te chuan har sati ru tak chuan a na chu abung le tan tamial miala te bur muam da vel po ala phuar lawang ti chuan a hnang hol chho chu olsam faran hian aron in hol let ve ta zela pui tu nei ang hian voi ni voi thum lai mai chutia olsam farana a hnang hol chho ama lak let po ngai lawa chung lama tanga loin hol chuk ve ta zel mai chu angaya tha ta hau lo mai theilo chuan chuat dap ong kar tang chuan a han mel chho chuan mihring ruang am a mutatlat mai amit vai moti in a han chol det a han en le chu ama ang chi mai chuan chuat ong atang chuan alo bi ve kur mai amak tilu tuk chu abing chu ka aril ruwe ro afim kar a oi lo lutuk chuan a han bi chole ngata ama ang chi mai chuan alo la bi ve kur maya ta zet zong makatin a hlau ve tatlat mai eng khosoi set lo chuan a tho loka thlama po chuan lut koi to chuang lo chuan a hotlang nal nala ina thlen chuan anu chuan tinge mai valo ho ma em ve alo tia ani chuan a thil ton zong chu anu chu a hril ngal mola a hril zo deuh chau ti chuan khosik puina man ngala a khosik ngal ta hlua nia chutia khosik chuni ni hnuwa chuan a boral zui tamaya anu la chuan a fapa thil ton chu a kom chakpa thir deng chau chu a hrila ani po chuan an ni nu fa chumi nan hmusitang ti hlawin tu ma dang po a hril du bik lawa chu wang chun chu tlangwal thi chan tak chu a tuama chun chiang kuang chuan an hremu mal talawani a hnu kum engemaw zat tlangwal nu boral hnuwa chuan an kom chakpa chuan he thu hi a sei chuak ve ta chawani alo thi to reng alom le bai lal nun sanga vai bu firing top theilo ka pom chu chome tuilo faran nen kan thon lut vele phota purel e chuan kan ei ve mai zel boka keyang wal satlia len na tur hai cham ve tak chuan zantin ka tap na forest lang lam ka han chuan le a panlai zonga ka kom deuh ber ka thian pa te ina kamong biang fo chak om lo ve tak chu ka han hung ve le noka chumi zan chuan an thenom pa ram huai chanchin hrezet mai hi aron leng ve lol maya he ka thuron fa tur cheu hi a soita lom le dot pur poleng arak ngai lo na fam chu kan ngai thata thapa kan veng hostel a hian tlangwal pahni classing zat nge an soi ka hretalo hi room khata an riak dun thina zan khat chu khuwa chia in tre ka tlana samaya hemini hostel chuani ani wang in midang hostel om ho chu an chuak nual to an ni pahni thingtlang mi an ya wangin an la chuak ri lawa kho chia vela wang chuan an mutawata an ti bor lai chuan sanga chuan ka vain thiar lokang e o ka puma nuam lo riau mai ti pain in thiar na room lama pan ngala a let le mai lo wang chuan zuala lo mu mek chuan avaron let har ve mole ani hinula the lo wa mule tape kan yang ler ve ro puisi ti pa chuan FM radio ngai thamaya angai thak lai chuan a lo thing seka a har le chuan earphone a FM ngai thak po chu lo top to a phone sana ena som le chan ve lo ri to sanga mun na lam an en chuan alaron let lo fo ma sia leng de ni ring chuan lai ta ofa muthila tumta a amu hil trap tia chuan sanga tho minati hara kong khara ron lut che chu zuala chuan in thia rei ngang hle mai a komo ta khat vek lo mo alo ti fiam thu a chang lo chuan a mutna chuan aron mu ve maya a be bora ma se koi khat pona chang lo zuala chuan khoi lam nu lai amo chu I tong le to ni mo ati lung oi zo na chenge ati te pon banglam hoina mungoi reng maya zuala chuan ni kamu hil don nia min ti buai mi su nak tu ga chuan kan rim don nia a chiat lo viau phei chuan ani mai
ati te po chuan ala chang chuang lo mu thila tum ta zoka la chuan thila hre chuak thut sang hne na chuan sang voin thom hno kan pho varanda mi kha ka seng mi lawa va seng lukila anti chuan sang ban chu ron sei tuama varanda mi thil pho vel chu amut hmuna aseng ta vek mai ni chu zuala chu angoi chiang ngang mai kol phe vela aban ron sei kha mu chiang ro pui atim ta ur maya hlau nei na tuam ngal sanga chu adik lawa nei ti a hria thok le khata room chu thil thang em in ron tuam ta thut mai sanga chu mut ngai na lamu reng zuala thang ti lutuk chu ain lukhup maka a re chuang lo rizai chung po chu thang lutuk ain lukhup na puan an hli pa sanga mun na laman en ngala alo om to mi lo an hoi kwal vela a mu chuang lo chuti lai tak chuan a khum chu soi tu om ti hriat takin ain soi dot tamaya zuala chu mang ang to takani a thlanin a bual hu hlup to a chengam to lo amut ngai na mutlok ringot to midit ni om vela in soi nu chuan a re ve tamaya zuala mang ang to lutuk chu tlan chu mai adu to ain ngai tu ana samai kol phe zuai kara chuan bangkila ding an om tlatin a hria a en ta renga kolaron phele chia chu sanga ngei mai chu sakmel dang em in a lo mil ko mai ani chu damlai mela pulo ti a hra chiang lutuk a hoison ngam si lo kola phe ta piang la chuna lang reng mai box si au vak mai nge tlan chu thang ti angai tu na sa mu nuam lo hle ma se hoison ngam box si lo kol phe a en that pau le a hlo om dana chiang ani rongot mai reing yel anin en nu chuan a che shuta kong kalama pan santa a zan khuwa in a thutlai war zak ani khuwa lo war chuan mei che au tur rian hria a an han tlan khom chu sanga ruang chu in thierna alo let reng ani ome eng tia thi nge pem tia neem tia zo ka tumla chuan midang in an lo be buai ve seka athi chan po ka hrefum fe ta lawani hostel ming te po khi ka thup ta vek mai ani